Khatia party kan han zawm fel kha chuan zin chhuah kha hna pawimawh hmasa ka ngai nghal thlap mai a. Kan hotuten duhna biala in candidate tura min tiam khan an ti mai mai a ka ngai lo va. A lo ti thang tawh te tawngkam takah bial chei te hi tih mak mawh niin a lang bawk a. Kan ram ei leh bar a intodelh a siam a, kawng hrang hrang a hmasawnna tha nei a tih changkan hi ka thupui ber a nih thu ka sawi hnawn fo a. Chu ka thupui zul zui chuan ka pian leh murna khua thing lian awmna lungpho bial chu ka dinna ngei tur nia ngaiin chu bial fang tura zin chhuah zai ka rel ta a ni. Motor thlen theih chin Hriangtlang atang chuan Kangvar ram pal tlangin kan chhuk kal ngar ngar mai a, helai kawng kal hahthlak zia chu Reverend ram ram ngaihawm a, kan khaw lam atanga a zin haw lam min hmu chuan tunge ka nih pawh hre lo leh eng ti tura kal nge kan nih pawh hre lo chuan motor in rawn keng em khawiah nge in dah tiin min zawt tawp mai a. A rawn kal tawhna vel kha a hahthlak tawh lutuk a, chu Hriangtlang atanga Serchhip chu ke a kal ngai te kha la ni deuh thaw a, chuvang chuanin motor kha rawn keng ngei tura min ngaih avangin kan motor kha khalai a ding mai mai lo, khawi emaw kal sawn a a hnu chawlhkar khat vel hnua in lam leh tur kan ni tih hria khan kha kan motor kal kal let tura chuan kha a lo beisei chu ni ngei tur a ni. Aaa tikhan kan chhuk thla a, tui sang lui kan han thlen thlak chuan kan hmai te kan han phih dai a, tui thianghlim lai deuh te thlangin kan han in a. Ka naupan lai ka pa len deng ka zuina thin a ni a, ka rilruah chuan neitu chan te ka inti chang deuh a ni. Tui sang atang chuan kan khaw lam panin kan chho kal ta ngat ngat thung a, kilometer ruk vel kan kal hnu chuan tlang dung thui tawk taka pual lawi peng kan tih thin kan thleng a. Helai peng thlen hma hian lungkelha chheng chhe tak a awm a, Chu hmun chuan thil pakhat min hriat chhuah tir a, Pu Thanthuama khan District Education Officer a nih lai khan kan khua lo han tlawh ve tawh a, an lo haw lama helai peng an han pelh thlak chiah a, a puak phur kha a thul lianpui phur chung khan kawngpuiah han chho leh hram a, Kan khua a hmuh phakna lai atanga thlir chung khan Thinglian khua bai bai ka rawn tlawh tawh ngai lo ang che a han ti te te a, a rawn chhuk leh chuan Pu Thanthuama chu a khaw hmuh tawh zawng zawng a Thinglian khua chu khaw nuam lo ber leh kal hahthlak ber nia hriat thu a hrilh a ni. He thu hi Reverend Vanlalzuatan Theology an zir laia thian zaho Pu Thanthuama office an tlawh tumin Thinglian khaw chhuak a ni tih a sawi ve leh Pu Thanthuaman a lo hrilh nghe nghe a ni. Tikhanin tin hei kan khaw kal kawng hi tun hma kan kal thin lai te phei kha chuanin saw chhingchhip leh lungpho inkar, thentlang inkar, tuikual phaisen, tuikum tih vel, tuikual bik saw a kam vel saw a vang va thi tam em em mai a. Hei hei ka thlik hlun kan nia ka tih kha ka ka pa kha catechist te ania kan khua kha father te khan an rawn tlawh ve fo a chutianga lo kal thin father Markota pawh khan thinglian khua chu baltin mawnga awm ang a ni a lo ti thin a chumi bakah Canada haw thlak tawh hnuah khan vawi khat lehkha ka zu thawn min chhanna pawh I pa ka thlik nghet leh rinawm, catechist thahnem ngai thin tak kha ka la hre reng a, Thinglian khaw kawng, tuikual lui kam vel avang vat tam zia pawh kha ka la theihnghilh lo a rawn ti ngat a ni. Chu chu khatiang khawp khanin kalkawng te kha harsa a hrehawm a. Kan khua, kan Thinglian khua kan han thlen chuan hmelhriat tha te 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 khan lo nia kan han ti tia politics lampang pawh chuti teh chiamin kan sawi lo min min thlawp tu turah khan kan ngai kha ni deuh mai a. Kan khua kan han kal khanin ih kan thisen zawmpui hnai tak tak kha an awm tawh lo va, Aizawl lamah leh hmun dangah khan kan chhuak darh deuh vek tawh a, chuvang chuan hmelhriat hnai. Pi Ralkapthangi a nih kha ka ina ka thlenna chu ka la hre reng a. Hemi chungchangah hianin Naga ho hi kan tluk lo em em mai a, anni khi kan bul tanna chu thingtlang khua vek a nia, keini in sorkar hna emaw eng emaw thil dang danga kan han changkan deuhin Aizawlah te leh hmunpui dangah kan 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 kal a, kan pian leh murna kha kan chhuahsan daih mai a. Inzawmna tak pawh hi kan nei tawh mang lo va. Naga te erawh khi chuan nihna sang leh tha neiin hmunpuiah te pawh awm mah se an pianna khua an tinsan ngai lo va, an in leh lo luah lumtu an nei zel a. Krismas leh hun pawimawh dang ah an khua nge hian an han hmang thin a ni. Kha kha a that em em na chu khatiang khawp a mahni khua nena inkungkaihna kan neih chuan politician kan ni emaw sorkar hnathawk kan ni emaw kan tih theih ang ang kha corruption tel lo pawhin ih thil tih theih kha a lo tam ve zel a kha kha a hlut na a nia. Tikhan kan khuaah khanin Nikhat kha chu kan han cham ve a, a hnuah a tukah chuan Hmunzawlah kan chhuk thla a. Hmunzawl khua hi kan khawper kan ti mai ang chu Thinglian khawper ang a nia marawh chu a hmun te a lo rem zawk a, tun hnuah hi chuan kan khua ai daihin an lian tawh zawk nghe nghe a. Chutah khan thei ang tawkin vangtlang inkhawm te kha kan han nei ve a, hemi chungchang han sawi hianin sawi tel loh theih loh tur a awm a. Tikhan In dang ang reng deuh khan khaw hrang kha an han nei a, an awm ve tawp mai a, chu chu sorkar hriatpui leh phalnain an awm a. Amaherawh chu ramri kha rin fel kha awm miah lo mai a ni tih khan hel nuai ti mai la tla chawp khan thil an ti a. A hnuah lo ram neih turah khan inchuh chang khan nei fo mai a, khaw khat Chhuak vek ni si kha khatiang huna a hmelma ang deuh thaw khawp a intih buai luai luai chang te khan nei thin a, hei kan sorkar tin lohna ber pakhat ah ka ngai a, kan khua chu kan thinglian khua leh hmun zawl chauh pawh an awm hmun dangah pawh khatiang a ih buaina kha a awm a, a mak em em na leh hriatthiam a harsat zual na chu engvanga ramri kha tifel duh lo nge ni. Khatianga ram inchuan ni avang khan inthlan boruakah khan vote zawnna remchang han hmang ta thin e kan politician te hian. Min thlan chuan hmunzawl khua kha maw heti chin hi inram kan rin fe kan rin fel sak ang cheu tih ang zawnga khatiang tihna remchang an hman thin kha nia a a ngeiawm khawp mai a nghe nghe in a. Chuan Hmunzawl atang chuan lungpho ah kan phei a, lungpho leh ngentiang ah khanin hun kan han hmang leh a. Heng lai vel khi ah corruption laka fihlim intiin ka ni reng bawk a, a hleih neih zawng leh fair lo taka mi duhsak zawnga thil ti ngai lo ka nia. Amaherawh chu tih rual rual chuan kan khaw ho khanin sub center te khan lo dil a. Kei kha ka hre ve lem lo a, a khawte khaw mawng ping phu loh loh inpek te hi chu thil mawi lo ania ka kei kei chuan ka ti lo ang ka tih thawm te khan lo hria. Mahse khatiang ri va ah khanin Health Director Doctor DD Arora khan lo e khai ka Secretary khua nih miau chuan eng anga te pawh ni se Sub Center chu ka pe hrim hrim a ti a, Sub Center te kha a lo pe mai a. Tin chu bakah A, tun hma daih Development Commissioner ka nih lai khan ka thianpa Pu Pi Lianchhuma ka ka thian tha ve ber pakhat kha Director Postal Services a nih lai a nia lo leng a. Khatia ka room a kan awm kan ti ti dun lai ngei khanin kan khua te khan lo kal pek a, Post Office kha an rawn dil mauh mai a khai. Tiang hi zawng rawn sawi tawh tehlul tawh suh u. Sub center te pawhin phu lo a doctor a rawn lo pe cheu a engemaw min sawi sel duh tan chuan fair lo deuh a thil tih tih min tih theihna te pawh ania hei hei zawng rawn sawi tawh reng reng su ka ti a. An chhuak ve leh mai a tah khan chhuma khan nui deuh tut tut chung khan kha inkhua te chuan nia maw an nih kha ka ti mai a. Mak ang reng tak khanin a tiang a inkhua te an nih chuan eng nge post office an pek te chu a harsa hlein em? In sangkhat awmna ngei a ni tur a ni tih a nia, amaherawh chu inkhua leh a chheh vel chu hriam tlang i tih te a hmun zawl i tih te khang ho kha post office la nei lo vek an nia. Khang ho zawng zawng belh khawm kha in sang khat a tlin chuan heng ho hian an an ṭaw an inṭawm vek tur a ni kan tia nge inkhua kha an dah a ni mai lo khatiang khan post office te chu an nei ve ta tak tak a. Tin chu bakah yma hall kha sakna tur pawisa khan rawn dil bawk a khatih lai khan eh yma hall nei lo chu Khaw pakhat ve lem chu an phu alawm mawle ka tia, Pu Van Engmawia Director Rural Development a nih lai khan ka va sawi a ni kha pa fel tak mai a lo ni a, a lo rem ti a, engpawh ni se pawisa cheng khat mah a hmanna hman lohna tura inhmang tur a ni lo tih khan ka ka thurawn kha ka pe thlap a, an fel khawp mai a. Khatianga an a nihna tur taka an lo tih avang khan an yma hall te pawh chu tha khawp a, titi ho nan te pawh chuan kan hmang nghe nghe a. Tin chu bakah Health Secretary ka nih lai khan Ngentiang Primary Health Centre awmna tur kha kan ruahman fel thlap a, Planning Commission a ken thlak tur khan. Mahse a hming hmerin sawi bawng bawng ila, kha tih laia Health Minister Pu Pi Ro Pu Pi B Rosanga khan a bial phul lehna dah kha a lo duh a, an lo Doctor Ra nen khan an lo sawn daih mai a, meeting kan han nei a, khatiang a lo danglam ta hu mai kha eng ti zia nge ka ti a, eng vak kha sawi lo khan a phul len te pawhin an phu ve viau lawm kan ti a, han ti e. Planning Commission guideline ah hian Primary Health Centre te chu hmun fianrial Primary Health Centre emaw Civil Hospital emaw awm tawhna atanga hla piang kha inhnaih te a dah kha chu thil dik a ni lo tih a nia. Chutiang ngaihtuah chuan Ngenpiang hi a fianrial lai ber a thingtlang lai ber pakhat a nia khatiang a ti kha kan nia. Ti em ah chuan phul len te chu Saitual bul hnai lawk a nia, khatiang zawng khan ngaihdan neih tur a ni lo. Engpawh ni se te ngen te ngaihin i ti leh nghal mai ang u. Ah ka han cho nghal viau chu tihna ni lovin inrem ti lo a, phul len hi ti lui a nih chuan Planning Commission ah thil awm dan dik tak ka sawi anga phul len ah chuan kan dah chuang lo ang ka tia. Tikhan an rem ti ve ta mai a, khatianga Ngentiang khian Primary Health Centre lo nei khan nia, khang kha a hun lai khan an lo hre ve vek a, hei khang khan an zin lai te pawh khan khang thu te khan lo sawi a, a lawmawm kha an ti khawp mai a. Tin, Kan zinna ah khan nia khing chu khawkhat anga in en deuh vek kha kan nia, party zawng teh chiam lem lo khan thil kha kan sawi ho a, a nuam kan ti mai dawn nge ni a hahdam thlak khawp a. Ngentianga thu ka sawina ah khan a hma ka sawi thin tawh ang khan, Te la in to delh hi thil awlsam lutuk a ni. Kan ramah hian chhawhchhi tha duh a, chhawhchhi chi nguar ila, kum khat thil thuah buh buh deng khawl ringawt pawhin an her ila, kan in to delh var var thei. Heng hi tak tak a tih tum an nih thin loh vang mai a ni ka tia, khatia kan sawi khan pa pakhat hi a rawn ding a, Ei, thusawi dik zia chu a hretute kan ni e. Tui changkam Ṭiau chhum chim chim chin hi chhaw chhi that duh zualna lai a ni nghe nghe a, a rawn ti a ni. Chu Dingtlang pa ho hi lo neihna lamah chuan fing tak mai a nia, kum kha leh chen lo ti a, helai ramah hian chu chu tha duh, vaihlo helai hian a tha duh, chu chu a tha duh tih te lo hre si se tawh te khan nia, khatiang ang te kha thil awm dan a ni ta a ni. Amaherawh chu Ngentiang kha chu Pu Pu Thena ngaisangtu te an lo nia a, Ngentiang khi Pu Thena idea din a nia, Lungpho khua nen khian eng emaw chin chu inhalna tak khian neih phah a, a te khanin ah inhrethiam tlang taka thil tih mial mial zel kan nia ti lo chuan Pu Thena ngaisangtu pakhat khan a rawn au chhuah pui a, kei lah hi dawt sawi hi ka khelh ka tih ve chi nih loh vang khan a nihna dik tak te kha ka han sawi nghal bawrh bawrh a, aah Eng emaw inhriatthiam lohna lutuk phei zawng kan nei chuang lo a. Haw lamah khanin Sialhauah riak loin chhun chawlh nan kan hmang a, tah khanin kan Sialhau kal a lungpho sial lukawt atanga Sialhau lam pana tuisang lui a kan chhuk thlak kha. Khilai tluka kawng chho ulh khi a awm chuang lo ang tih theih khawpa chho kha nia. A chho lutuk a, khalai ram tuisang kam te lungphaw huin a neih chuan an feh haw te hi hmeichhia hi hmala a hma lamah an kal ngam lo reng reng a, a hnung dawlah hian an kal ngei ngei a ni an ti thin a, a chhan chu inhrethiam mai ang a. Tin, Sipai chhuti tur hi Mualsang chho kal hreh vang ringawt hian hmun dang dangah Sialsuk lamah te hian an chhuti hun hi an hmang thin te an ti ve bawk thin a ni. Chuvang chuanin tihian kan chhuk thla a, chhiat chhiat tlangah chuan Block President Pu Bi Zonunsanga inah kan innghat a, zanlai pel rak thlengin thusawina hun kan nei a, an hlim viau a. A tukah chuan chhingchhipah an pai thanga fanu Sangi leh pasal Pu Chawnglian Thuama Congress hruaitu lian hlun te inah khan kan thleng a, ani kha ani Sangi nu pai thanga nupui nuving kha Saint Paul's Hostel a kan kal lai kan haw a, kan hah lutuk, kan chau lutuk, kan ke sil them thum damdawi atana zu tuitling min lo petu ka tih kha nia. Ka ti khawp a, mahni inang tak meuh meuh a kan awm thin na kha nia. A tuk kha inrinni bazar a lo ni hlauh a, ka kha kawngpui an loud speaker vawiin darkar ngai zet thu ka sawi a ni. Tah khan hei kan kalphung dik loh zia hei chhingchhip te hi ah khi lampang khawbung Biat khawbung lampang ho zawng zawng biate tlang dung rawn tlak thlakna kawng kawng lun em em mai kha a nia, mikhual te in ngah thei a, khang avang khanin lungpho atangin chhingchhip ah tikhan an rawn chhuk thla a, hei hmun hmunpui tak mai kha a ni thin a, khang hun lai khan amaherawh chu tunah. Kawl kulh lampang Champhai lampang atanga kawng te an kal takah khian a lam hi hnuchhawn ram te motor kawngah chuan a nih mah mah takna lai te a awm a. Heng hi awlsam takin chhingchhip atangin tuisang kanin Siallukawt Lungpho ngen tiang chu tangkhawhai lamah tiang khan kawng kan kan sial chho ang a, tun hma ke a kalna kawng an rawn hman ang chiah khan khang khan rawn thla thla leng a, chu chu chhingchhip khaw ropui leh kawt chhuah lian taka awm lehna tur a ni tih te khanin kan sawi vel a. Aaa hetiang ti thei tur hi engmah harsatna awm hleinem saw heta tangin tukverh atangin Tui sang te chu leh rah leh lam mual sang chho te pawh lang reng a hnai te a nia, amaherawh chu hetiang ti thei tur chuan kawng laihna tur PWD budget pawisa kha cheng khat pawh ei ru lo a hmanna tur a hman khan awlsam te tih thei a ni, chu chu kan tih dan tur a nih chu tia tikhan. Kalna piangah khan khatiang thu hlir kha ka sawi a, a min hnial an awm reng reng lo a, tha tih awm kha chuan an lang vek a ni. Marawh chu Aizawl ka thinthlak leh hnu khan ka lo beisei dan chuan Lungpho atangin a nia maw, Chhingchhip chhiahtlang atangin a nia maw, an party hruaitu Block President te emaw tu tu te emaw a lo kal a, hei Pu Manzuala chuan tiang hian a rawn ti pawp pawp mai a, hleih neihna tel lo, duh duhamna tel lo a ni tak a nihna dur taka pawisa hman hi a rawn ti a, heng hi chu duhthusam chu a ni mai a, keini pawn kan duh dan a nia, kan party hruaitute eng nge. Khatiang hi tih thei an ngai nge nge lo phurpui lo nge tia rawn zawt thli thlaia lo kal te an awm te kha ka ring a, si pakhat mah khatiang tih khan awm lo a, a lehlamah kan han. Kan hriat phakah khan eng eng emaw an ti ti khawleng hriat phak te kha lo awm a. Minister a nih chuan Pu Manzuala chuan a sawi ang hian khawtlang tana thil pawimawh chu a rawn ti ngei ang. Mahse mimal thilah chuan tuman kan tangkaipui lo ang. Mimal thila kan tangkaipui theih tur mla candidate kan bial lo lo vil thin kan lo nel tawh hi tuipui la a finthlak ber ang tih kha an an tawngkam chhuak a nia chung chu hriat phak na chin te pawh ka lo nei ve a. Chuvang chuan eh beisei tur kha tam lo viau a ni rengin a chuvanga umm a hnua te pawh khatiang zawnga sawi ta kha ka nia. Chu chu khami a hma kan sawi VC election chungchangah khan han sawi zawm leh tur han tui hnih tur remchang a awm a. Kan kalna hetiang hian kan policy chu chu a nia, kan programme chu chu a nia tia chiang taka kan duan chhuah kan aupui tur a ni ka tih kha. Khatiang kha sawi tur a lawi kan nei lo a. Chuvang chuan mahni tuipui zawng zawng veng hrang hrangah khaw hrang hranga sawi mai mai tur ang chi kha a nia. Hetiang hi chu kei chuan ka duh ve lo ka tia. Ka kal duh ta lo a ni khami Village Council election campaign tur khan. Khatia ka kal tak loh ah khan Pu Lalzirliana'n min rawn phone a, Hei, i zin chhuak lo hi thil remchang tak a lo nih zawk khi mawle. Pu Lalthanhaw leilung lei lama campaign tura kal tur a nia, hruaitu lian zingah hian amah zui tui tu man awm lo a, va kalpui la a tha khawp ang a rawn ti a. Kei lah khan, Eh! Hei chu policy programme mumal fek fawk tu pawhin a uar taka kan sawi theih tur a awm tur a ni ka tia, chu chu a awm lo a, kha vanga ih hetianga village council election pawh kal kal duh lo hi ka nia. Lungleiah teh reng pawh chuan va kal ila, ka tel ve chuan thusawina hun te chu min lo pe ve ngei ang a, khang hunah khan Pu Pu Hawla thusawi nena ka thusawi a inmil loh chuanin Tik engtin nge ka kal thei ang ka tia ka hnar a. Aaa zawlnei tenau ka ni ta emaw tih tur khawp khan a tu ka pu hawl a zin chhuak chuan Thenzawl vangtlang hma a thusawi a. Village Council tih chak an tum thu leh Aizawl leh Lunglei Municipality an din tur thu a sawi a. Lunglei ah chu chu thu chu a sawi nawn leh nghe nghe a. Khang te kha Municipality te pawh kha ka sawi uar a, hei hi khawpui mihring tam zat nuai khat aia tam a nih phawt chuan Municipality neih ngei ngei tur a nia. Aizawl hi nuai khat chuang a nihna rei tawh a, Municipality kan pek loh chuan Constitution dan kan bawhchhiah a ni tih te pawn ka sawi ka sawi a mahse Engah man ngai lo a, tun thleng khami hun thleng khanin party policy nghetah chuan khawiah mah inziak a awm lo a. Tikhan Pu Hawla chuan a va sawi ta ringawt mai a, marawh chu mi tam tak chuan ah thu party president sawi meuh a nih chuanin ah eng nge mawle a awi awm ang chu lo ti thei pawl pawh an awm a, hei an sawi let leh ta zel ila. Khatia an lo hawn leh khan Pu Lalremsiama khan hei party chhuahsan te i tum a inngaihtuah chiang leh teh hei thil phut ber VC tih chak tih te Aizawla Municipality nei tur tih te chu kan President in a va puang ta nia enge lungawi lohna tur i nei tawh dawn em mi a rawn ti nghe nghe a kei lah khan e Hetia President meuhin a kan party in hei hi policy atana kan nem ngheh tawh ziak a kan dah tawh a ni tih lam ni lo a, Lungleiah pawh Municipality tih mi va chawh phur nan mai mai a tih kha, khatiang te hlei hlei kha sin kei chu tha lo ka tih ni. Champhai an Vice President Pu Zaikap Thianga kha tuten emaw lo zawt ta se Pu Hawlana Lungleia thusawi te kha hrehawm tawp si lo a, Municipality lampang hi chu engmah. Thutlukna kan la nei lo e te tianga President leh Vice President an inkalh tihna maw nia khatiang te kha kei chuan ka duh loh zawng ber a ni tih te khan ka sawi a. Hetianga dawt thu sawi mai mai that loh zia hi Bansilal-a Haryana Chief Minister a nih lai khan Rohtak khawpuiah vantlang inkhawm lian takah thu a sawi a. Rohtak khu khu nge nge Haryana Punjab Punjab state lianpui a nih lai atang tawh khan khaw lian leh khaw ropui history tha tak tak nei kha a nia. Chu thusawihnah khan Rohtak khua kha hei University awmna Hospital lian awmna chumi awmna khami awmna tih khan a sawi duah a. Hemi bakah khanin Sipai huaisen Major Hoshiar Singh, Paramvir Chakra hmutu Rohtak District Sisana khaw tlangval tiin a sawi a. An haw kawngah khan a PA khan ka pu Nichinei thusawi kha chu a dik lo tlat mai, Sisana kha Rohtak District a awm ni lovin an an bul an ramri Sonepat District a awm a ni tia. Chief Minister chuan a lo sawi sual palh a ni tih kha a hrilh. Ramsila lah a ngawi hmak mai a, hma chu Chandigarh thlen veleh Chief Secretary a ko a, Rawtaka thu ka sawi sual palh a, hma chu Chief Minister hian dawt a sawi a thiang si lo va, Sisana kha Sisana khua khu Sonepat District atangin Rohtak District ah rin lut ula ni tlak hma ngei hian Gazette ah Official Gazette ah chhuah chutiang chuan an ti ta. Chutiang khawp chuanin ah dawt sawi duh lo mi hi chuan dawt sawi hi an lo hreh em em a, keini hruaitute hi rawh zawng eizawn nan hian an hmang a ni teh deuh a, an. A sawi thiam thiam, a dawt sawi thiam thiam leh sawi mam thiam thiam hi an ding chang chu ni ringawt tawh mai a. Hei hi kan ram kalsualna lian ber pakhat chu a ni nghe nghe ta a nih hi.